Kum 2023 April ni 10 thawhtan ni zan khan Mamit District chhung Marpara North-ah thil rapthlak tak thlengin Pu Lalngaizuala'n rawng takin a nupui a sat lung. Thil thlen dan chiang taka sawi harsa deuh mah se Pu Ngaizuala hian a nupui hi chempuiin a sat a nih an ring ber a, an khaw mite chuan thik thu vang a nih an ring bawk a ni. Hetia pawi a khawih hnu hian Pu Ngaizuala hi a tlan chhe deuh nain a hnuah Police hnenah a inpe a. Police te hian la in tih tur tul ang ang an tih zawh hnuah pawi khawihtu hi tualthah thubuai siam sakin an hreng zui ta a ni. Vanduaina tawktu hi Roma niin Changma a ni a, a sathlumtu Pu Ngaizuala pawh hi Changma tho niin Mizo hming a nei thung a, an fate pawh lian tak tak ni tawhin state pawna lehkha zir te pawh an awm nghe nghe. An fate awm lai ni mah se, changma kut lian ber leh ropui ber bizu dawn a nih avangin an inbuatsaih a. Hei vang hian pawi khawihna thlen thu leh an thawm pawh hi miin an hre mai lo va, a hnu deuhah an hre darh chauh niin an sawi. Vanduaina thlenna hmun Marpara North hi Mamit District chhunga awm a ni a. Pi Roma i ruang hi an district chhung Phuldungseiah vawiin khan postmortem a ni. Anmahni hi Kristian an nih avangin Kristian invuiin an invui dawn a, Synod Mission compound bul lawka awm an ni nghe nghe. Mizoramah hian Marpara tih hmingpu khaw hnih inhnaih te tein a awm a, an khawlai takah hian Mar lui luangin chhim lam chu Marpara South tih niin Lunglei District chhunga awm a ni a. Hmar lam chu Marpara North tih niin Mamit District chhungah a awm thung. Marpara khaw hnih te hi changma khaw lian tak tak ni ve ve in tun tuma vanduaina thlenna hmun Marpara North ah hian in 447 awmin mihring 2129 an cheng a ni. Dampa Constituency chhunga awm a ni. Tunah chuan he thil thleng chungchanga Marpara North yma President Pu Lalsawmliana kan palaiin a biak pawhna i lo ngaithla ang u. Kan lo hriat danin nizan April ni 10, 2023 zan khan inkhua Marpara tualthahna rapthlak tak mai a thleng niin kan lo hria a. Khawngaihin thil thlen dan chanchin i hriat ang ang min hrilh thei ang em? Aw ni e, kha thil kha nia a tirah ke pawn ka hre mai bik lova. Amaherawh chu zawhna te kan dawn tak nualah chuan eh a hmun hma khulai thil thlenna hmunah zuk chian lawh lawh kha tha in ka hria a, tichuan kan thenawmpa nen bike in kan tlan tha ta maw? Aw. Chuan a hmun kan zuk thleng a, eh mipui te pawh pawn lamah chuan an awm tuai a, tichuan inchhung ah chuan a ruang inquest te neiin police ho in an lo ti mek a, chulai tak chuan kan zuk thleng ve a, eh a hliam a an pa ina a san an hmuh hma vel te kha eng ang nge tih vel police in an lo teh vel lai khan keipawh chuan ka en ve ta reng a, chutiang chu a ni mai a, eng nge thil thlen dan. Kimchang tih khan kan zawt kual ve tho a kei pawhin eh eh khulai khuanin eh Thailand khua te hian Agonwadi Center eh siam tha in in an awm ve tho a, chumi te atanga ka hriat danah chuan zan dar riat leh a chanve vel bawrah eh kan awmna pawh a rawn kal a tia maw an pa chu tichuan chawhmeh te a sawk chho ve a chawi tur awm ang chuan a chho a tlem chuan a kai ve deuh mai thei a an tia mah chu chutiang anga Lui chhe lutuk phei chu nih hmel lo a, an sawi danah pawh chuan maw? Chuan i a thenawm te kan zawt kual leh a, khang thil thlen lai chungchang lai kha a thenawm te pawn eng vak mah kan hre lo reng reng an tia. Enge ri bengchheng ang chi, thawm bengchheng ang chi kha a ri chhuak lem lo viau ni awm tak a nia, a thenawm te pawn. Enge hei Mizo te chu in hre tho in hre tho nga engemaw inchhungkhur ah engemaw harsatna leh buaina awm chuan thenawm te zuang lut vek a chutiang chuan kan ti thin kha a ni a mahse an chutiang ti tur pawh chuan an thenawm te pawn an tlawmah hi an hre teh chiam lo ni awm tak a ni a an sawi danah maw chu chu ih. An chuan YCA President thin Nizana ka kawmna min hrilh leh danah chuan chung hun lai pawh chuan chumi hnu rei vak loah chuan ih kei pawhin amah a kut thlaktu an pa hi chu ka hmu a a ti a. Chuan an hming te pawh kha kan sawi ka lo sawi thei nil a. Ih tuna a nupui kut tuartua boral ta hi kut tuara boral ta hi Romai kan ti mai thin a maw? Tichuan a pasal eh kut thlak eng nge kut thlak tu ah hi Mizo chuan Ngaizuala tiin a hming hi kan ko mai thin a. Chakma hming chu a nei a, a chakma hming zawk a hi kan hre lo va maw? Amah chu Mizo te chuan a kan hriat lar zawk tak a chu Ngaizuala tih hlir a kan hriat hi ni mai a. Chutiang chu a ni a. Tichuan thil thlen hun lai vel bawr taka hi zan dar sawm leh a chanve vel bawr ni turah an ngai ringawt a maw? Chuan an thenawm chiah an in opposite chiah a mi te hian an fapa hei naupang mipa naupang eh harh tawh tak mai tawng pawh tawng ve thei tawh a ni a. Chu chu a rawn chhuak kha an zuk hmu a, chuta tanga hria chauh chu a ni awm e. Chuan ka an han luh erawh chuan thil thlen tur ang kha a lo thleng vek tawh a. Tichuan chutiang chu a ni a, a han inpun khawm a. Tichuan a hnu lamah police te pawh inhria in ti khan ih police pawn rawn thleng vat tih kha a lang reng mai a. Chu kei pawh ka chhuk thlen chuan police in tih tur tur ang ang chu an lo ti mial mial tawh a maw? Aw. Chu chu a ni deuh mai a ka hriat ve dan a chu. Aw. Tin a kut thlak dan lai hi a kut thlak na hnu hma hi a na ang reng a. Hemi a hnar va thleng si lo hian a biang ah a vei lampang a ni chu. Aw. Chuan sat lang a sahna hnu hma kha a beng hnuai chiah siah hian ih a tang phei zelin hetah a nghawng chan ve thleng hian khami a kut thlakna a sahna chu an thihpui tham nge thihpui lohna chi tur a ni lova chu chu a hliampui pek te zinga mi chu a ni a. Chuan a dar vei lamah hian ih inchi A inti zawng chuan ka ka hre thiam mai lo va, hei a cross hian a intat leh bawk a, hemi a dar atanga tia sah phei leh kha te eng nge a dung zui zawnga sahna hemi a dar ruh pawh kha ka hmuh danah chuan a tliak ang riang ka hria maw? Chu a ni leh a, tin a ban vei lampang a kil chung hlek ah hian inchi hnih leh chanve vel bawr sei hian sahna hnu hma a awm bawk a. Chu chu a nia nia nizan pawh chutiang chu a ni a, a tawp thleng a kuanga dah luh thleng khan ka awm ve nghe nghe a, a kuang dah lut te zing a kuanga dah lut tute zingah ka tel ve nghal ta maw? Chu chu a ni a. Tunah hian an pa kha nizan la la khan police ah amah leh amah a inpe an tia. Aw. Chuan nizan zan rei tawh takah kuang te siam zawh nih khan building sei PHC ah a ruang hi postmortem tura phurh chhoh nghal a nia. Tunah pawh hian building sei lamah an la awm a. Tiang chu thil thlen dan chu a ni mai a. Engvanga i hetiang anga kut inthlak ta mai nge an nih tih lai hi an ni pawhin an hre chiang lutuk bik lo va. Amaherawh chu an sawi pakhat thil awma chu thik thu vang a nia nge tih hi an rin dan a ni deuh ber ta a. Chu chu An paina kut a thlak chhan ni ber ta a, an rin dan chu a ni deuh ber mai a. Aw, a nih chu a van zia lo em ve aw. A nih chuanin ih han inzawt chik leh deuh ta ila sawi rem chuan min sawi sak anga rem loh chuan sawi kher a tul lo vang a. Ih a tahna chema kha chempui nge? Aw, chempui ngei a ni a, chempui sei deuh mai hi nia maw? Aw. Chu chu pawh chu police te chuan ka kal lai chuan ih A chema chu an lo tuam hrang ta maw? Aw. Chu engan kina evidence tur a nih vang khan police ho pawh khan chuan chem pakhat an hai chhuak leh a, chu pawh chem fun tel ta tho va. Aw. Amaherawhchu an rin dan ber ah chuan a chempui lian ber kha a rinawm ta ber a, tin chemte pawh an chhar tho bawk a, an chemte chhar erawh kha chu pawnah hmuh a ni a, a fawngah chuan thisen chu a kai a, mahse a chemte khan thisen a kai lo maw? Aw. Chemtea an vihna hnu nge vihna hnu hma chu awm hran lo a ni taksa ah chuan maw? Aw. An hnu hma kha a ni deuh ber a ni a lan danah chuan. Aw, a nih chu a, a zia lo hle mai. A nih chuanin ah kan lo hriat dan khanin khatia an pa ina ih a sahhlum khan ti mai ila ih an pa kha a tlan bo zui nghal ni te khan kan lo hria khalai ah kha min sawi chian sak leh thei deuh angem khawngaih in. E, aw khawlai ah kha nia khatiang a thil ti ta kha chu ih a tlan bo phawt. Ni kha chuan an sawi a, ve tho a, ka hriat ve dan tho nia in hriat dan a chu maw? Aw. Chu a hnu leh a, thu thar ka hriat leh danah chuan Police ah amah leh amah in pe tih kha ka hriat hnunun ber chu ni ta a ni. Aw, a ni chu. Chuan fa hi a nupui hian a hmain tuna an pa nen neih hma hian Aw. fa bik a nei chu pawh chu nula ve tawh a ni a. Tunah hian Delhi-ah lehkha zir mekin a awm a, BA final year a ni a tunah hian maw? Aw. Delhi-ah an dah ve a, tichuan chumi chuan nau pahnih, hmeichhia leh mipa a la nei a, tichuan a nau chiah hmeichhia chu hei eh tunka ni nga ni atang hian hei an hunpui Bizu a ni a. Chumi atana inbuatsaihna chu a nih ka ring a, nizanah pawh DC House-ah chumi an mi lai eirawl ve ek ek hmeichhia maw? Aw. Chu pawh chuan lam zirin a awm daih zawk a, tin a nu bula an in hetianga thil thlen laia awm a chu an fa an fapa nungnunga an ti mai a, hminga chu a hminga pawh Mizo hming an phuah ve maw? Aw. Chu pawh chuan Dumi chauh chu a awm a, chu chu thil han sawi thei lutuk chu a ni a la ni lova, tawng thei ve tak chu ni ve tawh tho a mipa naupang. Chu pawh chuan lian bawr ve tho a maw? Aw, a zia lo ve aw. Chu pawh chu damdawiinah te han zai eng nge an han chhui tir a, chuan a fate erawh hi chu tunah hian Roma-i tuna eng nge an sahhlum tak a unau ten an in lamah an hruai phei ta a, chutiang chu thil awm dan a ni rih e tunah chuan. Aw, a nih chu. A nih chuanin vawiin dar engzat ah nge in vui ang? Anmahni hi Kristian an ni ve a, i amaherawh chu tunah hian Kuldumseiah nizana phur chho chauh an la nih vangin zan rei tawh phur chho an nia maw? Aw. Tih postmortem tur khan engtikah nge a rawn thlen ang tih hi a la hriat bik lo va. Chumi a rawn thlen hunah chuan a vui hun tura hi chu a hriat theih chauh ang a kan tia. Aw. A nih chu. A nih chuanin Pu Sawm khawngaihin Mar Marpara awmna lai taka hi min sawi chian sak thei deuh ang em? Eng district nge tih te hre lo tam tak an awm ka ring a. E, a nih tak chu mawle aw. I Marpara hi district pahnih then kan ni a maw? Aw. Khawlai khawchhung lai takah hian Marlui a luang a. Tichuan a Marlui hmar lampang hi Mamit District kan ni a, tichuan Amarlui chhim lampanga saw Lunglei District an ni ve thung a. Aw. Tuna thil thlenna hmun taka hi Synod Mission Compound i an Welcome Board bul chiah in hmasa ber an nia maw? Aw. Marpara Synod Mission Compound. Chulai chu an awmna in dik taka chu a ni e. Aw, a nih chu. E, a zia lo hle mai, vanduaina rapthlak tak mai inkuaina intawk hi pawi kan tiin kan tawrhpui tak zet zet chu a. Tichuanin a tawp nan A Pu Sawm han sawi belh duh ang chi te, sawi hmaih han sawi nawn leh duh ang chi te i neih chuan khawngaihin min sawi sak la tichuan kan duh tawk dawn nia. Ni e, a han sawi belh teh chiam tur chu ka nei hran lo na chungin heng in chakma unau ho ah hian tiang thil thleng hi a vang khawp mai a. A la rei lutuk lova Sisuri ah sawn an BCP i sahhlum a ni tawh a. Tun hi Ka hriatah chuan a vawi hnih thlenna chauh a la niin ka hria a maw? Umm. Ah, hetiang lampangah hi a thleng khar khawp mai a, tin helaiah umm Malpara hian Mizo tlem te awm mah ila, Uaime ang zawnah chuan kan area a ni ve a. Tichuan hetiang anga thil thleng hi a tha lo kan ti khawp mai a, mipui inti ral kherin ti an bar a khaih khawp mai a, hetiang chi hi thleng tawh lo sela tih hi kan duh khawp mai a ni tih lai kha ka sawi theih tawk chu ni mai a. Aw, e hei hun chep tak karah Pu Sawm inkawmna inkawmna hun tha tak mai min siam sak a, i chungah ka lawm lutuk aw. Aw le, a la tei pawh ka lawm e. E Pu Sawm, i UMA President tiraw kha i nih kha? Aw ni e. Aw, aw le hei nakin zelah pawh Pu Sawm ka rawn be thin dawn che ni aw e lawmawm lutuk i report a fel fai thlap thlap hle mai. Thlalak vel te i nei em Pu Sawm? Nei, nizan khan kan la ve zui mahse a tha lo aniang ka tia ka phone ah khan a lo in receive miah lo maw? Aw. A thlalak kha mi kuanga kan dah luh hma chiah a i a thla lak thin kan nei ve hrim hrim te ang tia kan lak a kha lo in receive lo a nizan ka hawn hnuah kan en leh tur kha a lo awm reng reng lo mai a a tul lo nih dawn hi ka ti ta ringawt a. Aw, a ni chu. A la te chu a nge ama a sahna hnu hma ang chi zawng kha tiang taka lak ve hrim hrim kha ka duh a. Midang chu ka pute nena kal kan nia ani kha chuan a la ngei mai a, ka la dil dil ngai ni ka tia ka rilruin hei tukin zingah kha kan la inhmu leh lo tih chu a inhmu mai. Aw aw le a he lawmawm lutuk e hei i i zarah news a kim chang deuh kan hriat theih pha i chungah Pu Sawm ka lawm lutuk aw.